Chi bai vek ule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu Thlarau lam training PART-4 kan ngai thale don ani he thu hi lalpanin kanin pol na atan kan lo mangle theu don nia tun kar chho hi Thlarau lam training kan hanti ring tu te na kan nuna kan thil to na harsa kan ti tak tak te paltlang dan chungchang le apoi mo na te kan ngai tha ani a ring tu nun hi mason zel thlen china tanga mason tur ani ang taka a harsalai te kan paltlang zel nuwa vein hun hi kan thir let le huna chuan pathian khong na wangin thui tak ma kan lo son to ti kan in thre thei do na apoi mo ema tukin po hi apoi mo le hle do na ni ti kha kan lo rian masak kan du ani kan Vawiin kan zir ho le do nia sam number sum sari le pathum chang khat thu hi lo ngai thale ila pathian chu Israel ho chunga alo thange mai thin lunga thiang hlim te chunga chuan lalpana thu mal som ro se amen mi hring te eden huana suala antlua khata tang to khan Vawiin thlengin mi hring ril ru hi athiang hlim tluan zo tak tak thei to lova mosia hna dan som lalpana pe a mi hring thin lung ven thatna turin ti tur le ti lo tur mangin mi hring te min thunun atumani ma se mi hringin kan zom thei tak tak chuang lova chung dan te chu zom turin kan tlin ngang lovani kan nun atluan lai chuan tu po kan felvek maya kan chunga engemaw harsatna le isu alo thlen che hian kan lo bol hlo zia kan rilru alo thiang lim tok lo zia alo lang le nol thinani nima sela pathianin afapa Isu Krista a chuan kan sual thoi na le kan sual tlan na te athisena ti thiang lim na te min bot sei saka thil siam thar new creation ni na chu Isu Krista lale chandam tua pom tua piang te hna min peta ani lalpa ro puiro se Isu lala nei tu chuan alal du zong the will of God in anun man adua chu pathian du dan anga anun man adu na will chuan anun akhala mi hring thlir na a mi fam kim ni bik lo ma sela apom tu lalpa mit muwa arin chan Krista zara thiang hlim na alo nei theita ani lalpa ro puiro se chuwangin Vawiin nun kong Hruaitu atan chungril nun thiang hlim na hi Krista zara ama lala nei tu tan chuan nei thei ani ti hi kan hriat apoimo khop mai nitin thil rang rang kan tonga achia acha kan tongin kan bengin kan hria a kan ngai thathina kan rilru suang to na hian chutiang ang suang to na thalo pui pui chu a suang to fo boka chu chon mi hring chung lama tanga lo chuak ngai to na chuanin atibol hlo thin ta ani heng te hian mi hring thin lung atibol hlo thin lali suan kalu tin mi hring atibol hlo lo ka tanga lo chuak zokin atibol hlo thin ati te po hi thin lung lambol hlo na pon lama lo lang chuakina zoom in tir te ui re tur te eiru tur te a kan taksa athunun thina wanga soi ani a chuwangin tukin Thlarau lam exercise number 4 atan kan zir lai poimo em chu thinlung thiang hlim nei tura exercise ni hi ani engtin nge thinlung thiang hlim nei turin exercise kan lakang Bible chuan lalpa Isu mi te chuan ti sa chu achak na te chopin an kheng beta ti in a soya chumi omzia chu thinlung lama sual le khem na alo lu in ne tir lo tura do tura ni a tran le tlat tura ni engtin nge spiritual exercise kan lakang lalpa he khem na hi ne thei turin min tran puila he ngai tu na bol hlo ka thin lung ngai tu na ka Thlarau ta na pui ngai tu na thalo hi
ne thei turin chak na min pe la thinlung thar Thlarau thar idu zong trom zel du na thinlung min pe yang che chu thinlung thar chuan min thak thleng sak ro ti a lalpa hne na in pek thar fo le atran puina dil hi ani tukin Thlarau lam training chu awan poimo te lul em asafa po in hetianga thinlunga thianghlim te chunga hian lalpa hi athathina ni ti min tarlan sakani kha itana lalpa thatna hi ihla ani theinan thinlung ril rutha puturin lalpa le adu zong ti turin in petla tangche chumi in peklat na chu Thlarau lam training kan ti chu ani a atira aharang nima sela thil re re chu kan ti thanin kan nun phung asiam pum thinang hian lalpa hne na chu tiang anga in pek thar taimak phot chuan chu inun phunga alo betanga chu tiang anga Thlarau lam training a chu inun phunga beto chuan a har iti kha reilo te a thil har lo alo ni mai don ani nimin lama kan zir to ang khan thil re re chu atira ol turin a har masa thina chu kan lo ti than fo nuwa alo ol mai thin ani chu tu kina hian zir chuk le thewang u lalpa na thu kan zatan malsum ro se amen itong trayang u lalpa chungnung ber min mangai tu nizana ha chol na hun thatak min siam saka tui takin min mutira tukina dam te amin kai thole hi kan lo ma lom thu kan ron soye lalpa tukina hian thu pui pui mo tak Thlarau lam training part 4 kan lo ngai thale ta a he thu pui le kan zirlai hi kan zawai ta na tharin mal han som le ang che ma kan son pui ngei theinan nangin min tan pui la min chandam tu kan lalpa isu mingin kan dile amen lalpan mal som theu cheu ro se nilen nuam le vek ule